Class 3 Marigold Unit 4 A Little Fish Story Explanation in Mizo Tuipuiah hian sangha lian ropui tak tak mak ta duaih chuang an awm a, mahse he thawnthuah hian chuan sangha pakhat chauh chanchin kan zir dawn a, chu pawh sangha te tak te chanchin a ni. He sangha te hian a tun dinhmunah chuan a mamawh engkim a chena tuipui zau takah chuan a nei a, mahse a hlim lo tlat a, a hlim loh chhan ka hrilh hun cheuah chuan in nuih a za zawkin ka ring. A hlim lohna chhan chu a tet em vang a ni a, sangha te tak te ni hi a va han harsa tak em a ti a, a sawi nawn reng a, lian deuh ilang chuan ka hlim leh zual tur a nia a ti a, a sawi nawn a sawi nawn avang chuan amah pawh chuan a awih ta a nih ka ring a ni. Nikhat chu sangha dangte nena hlim taka tui an chen ho lai chuan ti hian a ngaihtuah pah bawk a, heng sangha lian te hi chu an len avang hian lawm tur an va han ni tak em a ti a, sangha lian te chu awt takin a hun chu a hmang vel mek a, mahsengin vawi leh khatah Engmah hriat lawkna pawh awm lovin an zavai mai chuan len lian takah an tang tih an hre chhuak ta a. Nasa takin an talin tuite chu a per nasa hle mai a. Len chu tui chung lamah ni enga hnuhchhuah a nih hnuah chuan Len chu an tih ruah dawn vel lai chuan sangha te chu tuiah chuan a zuang thla ta daih a. A va han nuam tak em? A va hlimawm tak em? A thla a muang ta hle a, tuiah chuan a hleuh kual vel a, hetah te sawtah te a hleuh kual a. Sangha thenkhat a dam chhung zawnga amah lo hre tawh thin te chuan sangha lian nih a chak thu a sawi an hre leh tawh ngai reng reng lo va, sangha te a nihna ah chuan a hlim tawk a, a lungawi tawk a, sangha te nih chauh chu a duh a, a duhthusam chu a ni a, a hlim em em ta a ni. New words, million, maktaduai, floundering, tal, meshes, len, hole, hnuk, contented, duhthusam, hlim, splashing, per, emptied, ruak, tiruak, wriggled, inherh leu, che, warning, vau.